ole clear tu te chibai le vek ule tunrum video ma chuan US presidential election chungchanga rin lok na nei sang sang te kan tar lang dona an rin lok angin an result hi adikem ti ero chu kan shemai don ani ole amha sahin kan tar lan tur hi mi ani thung dona emi nu hian kovel huapa kan shia thin ten an rin dan chungchang kan tar lang don ani mi hian ni zan lam khan arin lok na tho hi ti chuaka Instagram ma awala ti hian ziak ani naktuk ninga November thole ni kumsan hi somni pali hi US presidential election hun alo ni le ta der mai ke chuan Kamala Harris hi katan zoka achak nge po karing tlat US in than chungchang ninzo tu te hne na po Kamala tlingang kaloti vezela lelam pol poin drama tlingang anti vena saboka putama polte hi chuan an chak lo chuan in than chungchang hi an social le na sakhopang le mani tlin chuan election affair tia tlin lo velea affair lo ti chin hi a thing ka ti riau mani chak lo na po pom ngam lo le pom du tlat lo in than masaka a chak lo chumpoa mi puide fui pora an ram ro rel na in za tak capital hill po nasataka beitir tu kha ania hetiang ni zepu an president ni tura an lavot so du tlat mai hi amak ve ang reng party ang chuan republicans te katanda isoka mase mimal ang chuan Donald Trump hi katan theingang lo hetiang mi phung lung lutukin ramle nam an enkol hi adik theilo ama vice president nge Mike Pence Christian thatak mai puin mi pui ma adim pui du lo hial kha ania in than result hriata chak to mange ti hin mi hian Instagram lama atar lang ani amaro chu US presidential election result voinama khana ron chuak ta a tunge tling ti chu kan hria theu kha Donald Trump chu US president somli pasari na ni turin thlantlin ania chuwangin miin ni zan lama rin lok na lo ti chua hi chuan Kamala Harris ting turangin angaya tin aring bok ani vo in lama result kan hriat nen hi chuan adang lam ta dewa chuwangin arin zong hi antling talo tin kan soi theng chu ole tuna chuanin khovela rin lok na sang nei tu te kan tarlang vele don ani video masalama po khan kan tarlang towa kumin US 2024 president election a Kamala Harris chak turangin The Simpson in antarlanga mase athleng dik talo ani The Simpson hian malam huna thleng tur thil tam tak alo lan tir to thina ni masala antarlan zong hi azavai eroin athleng dik vek loti tuna US president result hian a hril chiang viewin alang The Simpson episode kumsang hi kumami Bird to the Future akhan Lisa Simpson chu president nangin ramalal zo nuwa office a awm lai chu mu ani office sina hian Lisa chuan kan hriat theu angin president Trump ala ka tangin sumle pai lama tlak niamna na satak kan tok ti na soya Trump US president somli pangana ani nuwa he thu hian ngai ven a hlo zual ani mitam tak chuan The Simpson hrilhlawk na hi kumzang hi somnia Truman office achu san nu khan athendik an ringa mase ani lo achan chu meche president tur candidate awm lo miuwang ani ni masela he episode hian rin aron lo chole em na chan chu Kamala Harris meche vice president masaber aron ni chhota ka chang khan ani The Simpsona Lisa sutle thi chu Kamala Harris in China nen ainan ema wangin fans te an phur ta hlea hrilhlawk na hi thlengdik ngei turangin an ngai to bok ni masela hetia an lo be sele an lo rinlok ang eroin result na ma ero a thlengdik talo ani chu wangin kan hriat theu tur chu
hrilhlawkna kan tarlan tam tak te hi a thleng dik ngei don ti rin tur ani lova a hun a lo thlenin a dik lo chu kan hramai thin ani The Simpson baka hian US President Election 2024 Donald Trump nge Kamala Harris tu zok nge chakang ti chungchanga mudeng ramsa hi an rinlok tir le a ni masela hei ve thung hi chuan a rinlok na hi adik ti aron nem nge ta ani mudeng hi po pikmi Thailand sa huana mi ania mi hrial hlo tak ni hin alar hle ani hian Donald Trump chu kumsan hi somni pali presidential election a achak don ti alo ringlok a ati fu chiang hle herin lok na hi an kalpui dan chu mudeng hian don foa Kamala le Donald Trump ming inzia na chu an thlan tira Donald Trump ming inzia na chu a thana wangin Donald Trump chak torin rinlok na an ngai sakta a aring dik chia ane mudeng hi a video TikTok a upload ani nuin alar hlea a ming hi bouncy pic ti hin an phua mi sing nin a ming hi online kaltangan thana wangin a ming atan an thlangta ani US Nostradamus tia shiat Alan Litzman point US President Election 2024 result aring sual tlat Alan Litzman hi historian le thuziak tu ania thil thleng tur rinlok na tam tak lo nei to niin US election a hian Kamala Harris hian chakna ani sangzok angin atar lang ani Litzman hian Harris hi American shoi tu te kong ti chethei tu president thar tur angin atar lang nge ani Alan Litzman hi American University professor ania ani hian US presidential election result hi tumsom zet rinlok na alo nei ta a Kamala Harris vice president ni tur thleng hian alo soilok to a pakhat chia aring dik talo ani Litzman hian White House a ki som pathum chu mangin true or false mangin heng presidential election result ru chungchang hi rinlok na anei china aring dik chin le bok ni masela tuntum hi chuanin aring dik tatlat lo maya Kamala Harris president turanga taran lain Donald Trump hi president atan than aloni ta zok ani ole khang te kha tuntum video wa US presidential election result chungchanga ring dik lo kan talan theite chuni ya nangin engting ngei lo rin ve reng le Kamala Harris nge Donald Trump tling turangin ilorin lok ve iring dik rengem comment lama milong shetir ve donia